Pa, engtin nge tel loin kan fate ka lo enkawl ang? Pui, pa awm ta lo. Lungai mah ta che, in pa khan LIC policy tha tak tak a lo nei reng alawm. Health Insurance Policy damdawiina thlawhna awm theihna pawh a awm bawk. Crorepati Plan te, Child Education Plan te, Pension Plan te thlengin a la awm cheuh a. Vanduaina hi tute pawhin kan tawh theih vek a ni. Motor chi hrang hrang insurance awlsam takin kan lo tihsak ang che. Health Insurance Policy damdawiina thlawhna awm theihna pawh a awm bawk. LIC Policy tha tak tak, pawisa deposit zawh tawh hnua damchhunga pawisa lak theihna te, kum nga dan zela pawisa dawn theihna policy te a awm a. Cancer Cover Policy te, nausen pianghlim atanga kum zami thlenga lak theih policy te a awm bawk. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tumah hian kan hma April ni 14 a Lok Sabha MP inthlan lo awm tura Independent Candidate Engineer Lalhriatrenga Chhangte, Pu Hriata Chhangte tia kan hriat lar kha kan rawn kawm ve thung dawn a ni a. Hmun taka min lo ngaihthlak sak kan duh hle a ni. Sawi tak angin candidate hrang hrang kan kawm kim dawn ta a, kan kawm atang khan mipuiten ngaihdan, duhdan te pawhin neih kan ring a, nangmahni zalenna a ni a, democracy lam tluang zawh kan nih miau avangin kan duh dan dan thlang, kan duh ang ang thlang thei kan ni tih kha hre thar leh ila a tha awm e. Aw kan pu hriat chibai le. Chibai le. Zawhna inzawt nghal mai ila. Kan inkawm zauh zauh tawh a, a issue erawh chu inang lo fo mai a. Tun ṭumah chuan hei MP candidate turin ni ta vung mai a, kan inzawt chho leh tur a ngai ila. Hmasa in pian leh mutna te min han hrilh ve hmasa dawn em ni ang? Ka pianna hi Serchhip a nia, ka pa Sikap hnuna fam a thit a boral tawh, ka nu Lalnuntluangi nia boral tawh bawk a. Kei hi Serchhip hmuna Jawaharlal Nehru Memorial Hospital an tih, tuna District Hospital nih tak hian March ni 15, zing dar ngai leh minute 15, 1965 ah ka piang a, chuan kan unau hi a upa berah Professor C Sangluai Aizawl Government College a Principal retire kha nia, chuan ka u chiah chu Pu Srila Ramzau-a Senior Advocate a nia, kei ka nia, chuan ka nau leh chiah ka chhang chiah hi Doctor Lalawmpuia Chhangte tuna National Health Mission Urban a an Nodal Officer hi ni leh a, zunthum zunthum Specialist maw Doctor chuan Puia nau leh chu Lalhung chhunga an tia. October ni riat 1988 khan Kolva Beach ah Goa accident in a boral a. Chuan chumi nau leh mipa kan te ber Lalhruai zel a chhangte kan ti a, chu chu Serchhip a kan inpui nghak tu ni. Kan kan rual ve phian. A lo awm e. Tichuan tunah hian nupui fanau te neiin hei Kulikawn a inkhawsa a ni a. I zirna lamtluang te pawh hriat a chak awm khawp mai a chhan chu i hming tawp Lei hming bul hi a par mawi thei khawp mai a, enge min han hrilh ve dawn emi niang? Chuan tuna ka sawi rual khan kan nu kan nu rawn sawi zawk ang, Kulikawn mak pa ka nia, kan nu hi Lalhlimpui a nia, Pi Var Hmingliani leh Pu Lalsangliana fang ve ve tawh te fanu te ber dawttu a nia, chuan fapa Raymond Malsawm chhunga Ani pawh advocate a ni ve a, chuan a nau chiah hi Sandy Laldinpuii awm a, tunah hian UPSC exam tumin a inbuatsaih ve mek tih ka sawi duh a. Kan awmna tuna kan awmna tak pawh hi kan nu hming Kulikawn Makpa kan ni hian inhmun a in kan chhe ve a, tan fur khatah kan cheng ve tih lai tak kha ka sawi duh a ni chu. Chrome House. Chrome House kan ti vel, Chromite Chrome House atang an siam a. Chuan i zirna chungchang vel te chu? Zirna hi lehkha thiam ka ni ngai lo a, pawl thum hi ka bei nawn a, ka bei nawn pawn ka la fail leh a, ka pa ina min sawipui sawipa sak ka la nia. Chuan primary, middle leh high school hi Serchhip ah ka zo a, Sangzua sawmriat pakhat ah Serchhip Government High School atangin Mizoram ah top ten ah pariat na kan tling ve leh a. Chuan PU kan tih, PU Science kan tih, tunah chuan Class 12 Science an tih kha St. Edmunds College Shillong atangin ka zo a, first ah ka pass leh a. Chuan BTech Mining kan tih kha Indian School of Mines Dhanbad. Tunah chuan ISM ni lo IIT ISM Dhanbad an ti tawh a. 1989 khan ka pass ve leh a. Chuan chumi hnuah Mizorama Mizoram sorkar ka thawh laiin LLB Aizawl Government College atang Aizawl ni lo Aizawl Law College an ti Government ala ni lo Aizawl Law College atang 1994 khan ONGC ka zawm tawh hnu tho ah ka rawn zo a tih vel a ni a nihna takah chuan BTech Mining LLB ka ni chu. BTech Mining i zawh hnu khan eng hna ngei thawh chho a ti lai te pawh kha in sawi leh zawk ta che. Nia, hun hun a tam lo a, a rei kan sawi rei lo tur ngai ta ila. 1989 May thla khan ka hna hmuh dan hi nupui ka share ve lawk duh a. Pu Lalthanhawla Chief Minister a nih lai nia. Campus interview ah hna pathum vel NMDC, Coal India tih te leh Steel Authority of India hna ka rawn hmu ve haw a ni. Chuan ka nu khanin Vairama awm a phal lo a, hnathawh zawk a phal lo a. Pu Hawla kha lo kal a, i va hmu teng, i hna dil, i va dil teng a tia. Kan va dil a, Pu Hawla pawh chuanin BTech mining in enge tih theih kha lo hre bik chung lo a. Chuan plain paper in ziak la ti, To the Honourable Chief Minister Mizoram subject application for appropriate post kan ti a. Chuan Assistant Geologist under bracket mining in ka lut chho ta a. Chuan chumi hnuah chuan Assistant Mining Engineer angin a post ah khan redesignate leh ta. Kum thum ka thawk a, tih tur mumal kan nei lo, ka nei lo kei chuan. Kan geologist te leh kan engineer dang te chuan an nei a, kei chuan ka nei ve ta lo va. Chuan ka rilru ka ngaihtuah vang vang khan Mizoram state te reuh te budget tight deuh ah khan officer lo nih ve a engmah thawh theih nei si loh lai kha kha ka mang ang a ni. Chutah chuan chumi ni avang chuan ONGC ah chance a lo awm a. India rama 20 an lakna turah khan 20 na ka zuk ni ve a, Bombay ah ka zuk interview ve a. Chuan ONGC ah khan 89 92 inthleng chhung kha Mizoram sorkar a nia, 92 to 97 inkar kha ONGC ah ka thawk a. ONGC ah chuan Dehradun ah kan training a, Ahmedabad ah hun tam zawk ka hmang a, chuan Sibsagar ah ka in transfer leh leh chuan ka bang leh a. ONGC pawh chu nuam ti takin ka bansan tho a, avang chu mining engineer tan chuan Ministry of Mines hnuaia Control of Mines line a kal kha duhthusam a nih avangin ONGC hlawh tha zawk fet atang khan Ministry of Mines ah chuan ka lut chho ve leh a. Sangha Zukua 12 October ni 20 khan Calcutta hmunah Indian Bureau of Mines kan tih ka rawn pension tak na maw? Ministry of Mines, Government of India hnuai atang khan ka lut a, chuan kum 21 ka thawk leh a, tah chuan Assistant Controller te, Senior Assistant Controller te, Deputy Controller te ka rawn ban dawn a, Regional Controller ka rawn nghak chhuak hman lo a. Tunah hianin khatia kum 21 ka thawk kual ah khan Guwahati, Calcutta, Bangalore, Bhubaneswar tih vel ah ka kual ve a, chuan first November 2018 khan voluntary in ka rawn pension. Chu chu ka hnathawh kualna a nih chu. A lawmawm e. Lo vak zau hle mai a, a lawmawm tawng chungchangah hian Hindi leh English leh tawng dang thiam i nei em? Keimah ro ro ah chuan Mizo ka ni ho a, Mizo tawng ka thiam ber a. Chutah English hi ka tui hrim hrim a, English thiam tum mi ka nia. Paul Red ka niin Serchhip High School atang khan English chuan ka tawng thei daih tawh a. Chuan vai tawng hi chu kan hriat angin kan hun lai, kan lehkha zir lai khan vai huat kha Mizo na nia. Kan buai ni avang khan vai tawng kha thiam ka tum ngai lo hrim hrim a. Chuan ONGC a te phai te kan awm hnu khan lo thei lovin tawng kha zir chho lo ngai ta. Puitling hnua zir kan nih avang kan tawng thiam hi a paka lo va. Hei kan fate Buimanga te ho phei chuanin i ka pa Hindi hi ngaihnawm avang chu a broken a, a nal ve sia ti. Nal deuhin broken deuhin a thiam a tia. Chutiang chuan nia chu eng nge ni Hindi te sap tawng te nen a inchawhpawlh kha chuan kan thawhna te ONGC a nia maw, IBM a nia maw khan fiamthu thawh thei khawp pawn ka thiam a ni tih kha ka sawi duh a. Amaherawhchu a chhiar a ziak leh a chhiar hi ka ka chuti lua lo. Hindi Hindi leh English hi chu English chu official language a nih avang khan ka hmang tang a. Hindi chu tunah pawh central service a kan awm khan posting ka dil reh reh chu North East nih loh chuan South ka dil thin a ni. South ka dil nachhan chu Rajasthan ah te Madhya Pradesh ah chuan file ah Hindi in an ziak hrep mai a ni. Kha kha mahni na kan chhiar thiam mumal loh kha chuan harsa thin a. Chuan central service ah rau rau pawh South India lamah Bangalore lamah te kha chu Che tla chuvan Hindi chu ka sawi thei, ka hmang thei. Hindi ka thiam lutuk ka ti ngai lo a, mahse Hindi chu kan ngam ve hrim hrim a, fiamthu thawh nan pawn kan hmang thei ve tho. Awle, a lawm awm e. Kan broken nal deuhin kan thiam a ni chu Hindi chu. A tha e. Duh tawkin mi chu hau ve thei tho dawn maw? Awle. Hindi Hindi ka hau phei chu bon lutuk. An la na thei lutuk. Awle awle a lo awm e. Tichuan hei MP candidate tur i ni ta a. Kohhran leh khawtlangah te inhmanna te i nei ve em le? Min hriatpui tur chu matric kha kum sawmpawrh kawnin kan pass a ni. Chuan PU kha Shillong kan zir leh a, BTech maiin kha Vairamah kan awm leh ta. Kohhran kan tih te KTP kan tih ang chuan inhmanna chance kan nei reng reng lo a ni. Chuan chumi hnuah Vairamah hna kan thawk leh char char a. Kohhran zawng tak chuan tuna tuna heng kan in takah chuan Presbyterian pianga seilian ka ni ta. Thawkhat lai 85 vel khan sipai pawlah ka lut hman a. Ka ngaihtuah ang vang a, a sipai pawl hi Pathian rawngbâwl nan ṭhat hi ka ti a. Sipai pawl a lut ve mai mai ni. Chuan sipai pawl ka luh hnu khan ka ngaihtuah leh chho vang vang a, kan nu te Presbyterian an lo un an lo ni bawk a. A kohhran ai buai lo teh ang khawnge Pres bawkah a lut leh teh ang ka ti a. Tunah Pres ka ni ta. Chuan chung chu ni ta, tin tunah hian Kulikawnah hian Kulikawn kohhranah hian ṭantu ka ni ve a. Tih lohah chuan ka inhmanna tam ber chu kan tlangval lai kan KTP hun awm vel laiah pawh sipai pawl a kawm avang khan hetah sipai pawl form maw SS tih intar vah hain Dhanbad railway station ah te bus stand ah te tun ang Sunday chawhnu angah hian kan va kal a gospel track te kan sem thin. Chuan SS tih kha vai hoin an hmuhin kan college ah te pawh an hmuhin enge SS awmzia an ti a save to save Chhandam tura chhandam a ni ta a ni. Marawh chu kei chuan super star tiin ka let thin a. Kima theih tawkin kima awn uaiin ringtu ka nei na maw. Kohhran ah inhman ka na chance ka nei lo vang khan ka nei ang ang ah khan Pathian thu tak Pathian rawngbâwl angin ka lo che ve thin a. Tin tuna Central Service te ONGC te ka awm hnu hian entirna Vairama Mizo Kohhran kan tih ho ang ah ka inhmang a, welfare hi ka tui bawk a. Ka awmna piangah welfare ah ka inhmang vek a, ka sawi fo thin tawngin kei chu Mizo tawnga thil tihkhawmna reng rengah Mizoram a nia maw pawnah chuang hran pah ka ngai lo. A inti thu em a, nghal ringawt zel mai ni. Tin tunah chuan hei Orissa field, Mission field an tih te nge ni Synod in maw tih ang dintuah te khan dintu zeng te khan awm a, khami din tuma moderator lo kal tum pawh khanin Nalco an ti a, mining company, aluminium, Asia rama aluminium siam chhuaktu lian ber hmun kha a thlawnin min hman tir a ni. Chuvangin ka theng tawk tawkin missionary te ka tlawh chhuak a, ka buaipui thin. Tin, Mizo Kristian nihna hi vawnhim ka tum a, ka tui em em a chu Kohhranah Chu ti luai min hmang lo mai la. Kristian na han ka chiang a, tin Paul kan tih ah chuan YMA angah ni lovin Guwahati a ni emaw, Kolkata, Bangalore a ni emaw, Bhubaneswar ah pawh welfare ah ka inhmang thin a, welfare hotute ka ni kual ve thin tih kha a ni deuh mai. Tuna Mizorama piang sei lian a, Mizorama hnathawk hovin a YMA leh KTP tih velah kohhran a inhmang ang vak kha chance ka nei loh vangin ka turung lutuk lo. Tuna chu Kulikon kohhran ah chuan tantu ka ni ve ni chu. E, hei va ropui ve. Politics ang deuh tho in i lo zuang ve tho a nih kha kan a pawh tiraw. Press Seilian kawp sipai pawl leh zuai ex army atana press a awm leh ka ni chu. Ni e, e khai a tha e, i i mizia hi a danglam ve hrim hrim a, thil thar hi i tem chak ni ber hian ka hria thin a chang chuan. Boring, boring hma lam tur a ni. Ni e, lehlamah chuan ni e, mihring mizia te pawh a ni ve tho mai a nia. Inthiam lo em em tur pawh awm chin ka hre chuang lo. Tichuan, hei politics lamah lut chho dawn ta ila, enge politics i luh chil dan hi ka hre chak khawp mai miang hrilh dawn mi. Sanghnih leh 18 khan Early Retirement Scheme in Volunteer Pension in ka rawn haw ta a. Chu chu Central khanin scheme a rawn nei a, khatia kum 21 kum 20 kan service tawh hnuah ban kan dil anga kan bana kha min pawmsak chuan voluntary in kan rawn bang ta a ni. Tah khan full pension kan nei thei ni, ka dil ve ta a ni. Ka ngaihtuahna vang vangah chuan Mizo lutuk ka ni. Ka kalna piangah Mizo thang huam ti mek mah Mizo ngaih ngaih ka nia. Tin Pathian hnenah te pawhin Mizo Kristian in min siam duh ang thu ka sawi thin a. Chuan khate kan ngaihtuah khan kan fate khan lian ve tawh a ni. An nih tur ang khan ni tawh a. Chuan Vairamah khan lo mile chuan tian seniority promotion kan kal ang a. Tunah te pawh hianin India ram lal ber a nih loh pawn lal ber dawttu chief controller ang chi te chu kan ni dawn a. Tuna India ram kan lal ber hi kan batchmate a nia. Maw kan kum a inzat chiah a. Amaherawh chu ani kha chief controller ang kha ni controller general nih chu ka ni thei dawn lo a. A lal pawl one two three ka ni chhuah ve dawn tih chu ka hria. Mahse chu ka ngaihtuah vang vang khan keimah kha nuamsa in Vairam a awm mai la. Ka ram leh hnam tan eng emaw tih ka neih tlem em avang khan Pathianin a engineer a min siam te, thiamna experience min pe te kha ka Mizo puite tan ka hmang ve tur a ni tih ngaihdan ka nei ni. High school kan kal lai atangin ram vei ni chu ka nei tawh a ni. Thu te ka ziak ka ziak ve tawh pawl ret ka nih vel atang te pawhin. Chuvangin khami voluntary retirement ka lak khan ka rilru lian ber chu khawnge India ram a changkang tawh a, Mizo kan nia Christian kan nia India ramah van ei thlak lutukin tribal kan ni hlauh a. Mizo Christian tribal combination hi a fuh em ka ti a ni chu. Vai tribal ho chu an tha sek sek ngam chauh a, keini Mizo tribal chu tribal min ti ho vai ho ka vai chhe ho kan ti daih mai a ni. Chuvangin heng Mizo Christian tribal mang hmang tangkai tur hian mahni ramah haw ila bike te kan la chuan peih laiin maw la fit teh tawh laiin tiin kum sawmnga leh pa hnih nga thum vang ka rawn bak a ni kum sarih vel deuh tho service ka la neih laiin chuan ka rawn luh chhoh khan kan ngaihtuah ang vang a central service ah te kan thawk ve tawh officer te kan ni ve tawh a ram leh hnam tana thil tih theih tur chuan public leader nih ngai ta a ni mla mp tih vel ngai ta chuvang ka a tir atang khan ka ngaihtuah vang vang khan Mizoramin MP pakhat chauh kan nei a, kha MP khan theihpa tawka Delhi tlang a beih chuan mi nuaihsawm tihbuar vel 12 tihbuar vel tan nasa takin hna thawk thei. Tih hriatna avang khan politics ka luh pawh khan MP line kha ka tum a, chuan 2019 2018 November ah first time ka bang a, 2019 April ah khan MP ah independent ka rawn kan dek nghal a ni. Chuvangin mina ram hmangaih tura sawm chhuah ni lovin mahni thisena ram hmangaihna kha a awm hrim hrim tawh, min tur ut ut tu a awm ve ni mai. Chu chu ka sawi fiah chiang ka hre lo a, keimah tan ni lo, ram leh hnam tan ka thiamna, ka exposure ni ho chi kha hman tangkai ve ka chak a ni. Chuvangin chinang sawi khan Kohhran leh party hi ka la thu tak vak lo. Kohhran pawh hi kan sawi tawh angin Pathian rawngbawlna tur atana forum a ni. Chutiang chiah chuan party pawh hi ram leh hnam tana rawngbawlna tur forum a ni. A forum ah khan kan buai a, kan kan tum ber zawk ram leh hnam ah te Pathian ah te kan thuk lo thin ta a ni. Chuvangin nichina min fiam ang khan party leh kohhran hi chu hetia han jump mai pawh kha a pawina ka hre vak lo. Kan thil tumah kha fuh dawn chuan maw. Chuvangin ram leh hnam politics ka luh chhan hi tuma bawl la maw, tuma sawm chhuah ka ni lo va, keimahna ka ngaihtuah vang vang umm Mizo hian kal teh ang ka ti ve tawp zel mai a ni. Chu chu deuh ber. Nia, dik nia, dik nia i hriat tawh hi chuan tum mai i veng thawng lem lo niin ka hria. Bjp ah khan missionary cell te pawh hi an din chho a nia. Bjp in suahsan a, chuan a hnuah khan bjp bawk khan i I ding leh ning ka hria tiraw Serchhip by election ah khan. Tichuan tunah hian MP hi i vawi hnih dinna tur nge vawi thum? Vawi hnihna. Aw. Sanghnih sawmpakua April ah independent in ka ding a. Aw. Tunah pawh hian independent bawkin ka ding leh a. Chu chu ka vawi hnih dinna tur nia. A karah khan i sawi ang khan bjp ticket in Serchhip by election Pu Dawma disqualification a tlin leh vak tum. Kha khan bjp ticket in Bjp ka chhuah tawh hnu si a, ka han kal leh. A ni tawn tak e. Ale, a lawmawm e nia, Mizo te zingah chuan politics ah hian tlawm duh lo. Pawl te zinga mite pawhin niin ka ring a. Independent candidate in vawi hnih ngawt in ding chho dawn ta a nia. Mizo ah hian kan awm ka la hre chiah lo a, ka hre sual em chu ka hre lo a. Independent em em a vawi hnih an ding a hi chu a awm chhun te pawhin ni mai awm ang emaw kan ti deuh a ni. Ngaihtuah chuan tiraw? A ni e. Tichuan hei Congress atangin Congress ah in awm chho va, Congress atangin mi tam takin Pu Hriata Chhangte chu MP ah kan tang anga tia beisei nan thlir laiin Congress in chhuahsan leh ta thut mai a ni a. Engvanga Congress hi chhuahsan ngei nih tih leh Independent candidate in i ding dawn ta a. Chance a awmin i hriam tih kha min chhan thei. Nia, khalai khalai taka kha chu ka tuina ber chu ka that ve na deuh tur hei football an khel a players hovin hei mid midfield ah ka tha ang kei chu defence ah ka tha ang striker ah ka tha ang an tih deuh hlek that na ve deuh tur a ngaihna ka nei ni chu chu MP ni ta a ni i sawi chhuah zawk bjp kha thla sawm vel ka awm hman a Tah khanin bjp a missionary cell i sawi kha ka sawi kai lawk duh a. Bjp a ka va luh khan Hindutva kha ka va support tihna a ni lo va. Bjp ho hian RSS back up te Vishwa Hindu Parishad ho back up hian India ramah Hindutva, Hindu lal ram an din an tum a ni tih hi ka hmu thiam a ni. Chuvangin Mizoram ram te reuh te ah state rethei deuh si khan. Kan ram hruaitu chuan bjp an do ngam lo ang tih ka hlau a ni. Chuan bjp ah khan bjp ho RSS do turin ka lut a ni. Chuvanga missionary cell pawh chu din kan ni. Missionary cell khanin reilo te chhung thlanga thlaruk chhung khan mission field pathum kan tanpui hman a ni. Khawi mission field ngai chu kan sawi duh lo ang a, anni pawn nuam an ti lo ang a. Chuan ka chhuah leh chhan pawh kha engdang a ni lo va, Mizoram Kristian te hi Central bjp khuan Hindu a min lem tum lem lo. Ka hlauhthawn ang em em lo, va do ka tum ang kha chuan attack an rawn ti dawn lo tih ka hria a ni. Chuvangin bjp awm tur chhan kha ka hre lo a, ka bang ta a. Mahse ka ban hnu pawh khan i by election ah khan ding tura min ti avang khan bjp awm tawh si lung ka han ding a ni. Chuan tuna min zawhna taka Congress ka luh leh an chhan kha ka sawi duh a. MP nih kha ka duh ve si ni. Sanghnih Sawpakua chu ka la ti tak vak lo va. MP hi pawimawh Mizoram MP pakhat chauh kan nei. Delhi tlangah Independent MP for deuh kan mamawh. Chu chuan a duh duhin sorkar tu pawh lo sorkar sela a support anga against tur a ni. Tingaih dang ka nei ka nei a ni. Kha kha ka au hla a ni. Chuan Independent chuan chance a chhe lutuk a ni tih ka hmu ta a ni. Chuan bjp ka luh kha chuanin MP tan ka la ti chuang lo. Bjp chu bjp atanga do tura lut ka ni. Chuan ok ka ti ka chhuak leh ta. Do lutuk an ngai lo. Mizoram tan tih ka hriat avangin. Chuan kan ngaihtuah vang vang khan MP tih leh kha ka duh a ni. Tunah hian. Chumi avang chuan 2021 no hnih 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 October khan ne hnih khat October nih chu hnih khat October khan ka ngaihtuah vang vang a party base lo chuan MP tlin a har dawn chuvang party ka enkual vang vang a Congress kha infrastructure a network kan tih a ruh kual a lian a ni chuvang Congress network lian hmangin mahni mi mal tuina te mi mi lo hriat ve tawhna te leh min duh dan te hmangin MP tlin thei ang tiin tui lutukin Congress ah ka lut a ni. Pu Hall ka hrilh hman a, Pu Sawta pawh ka hrilh a, chuan Pu Pate te, Malsawma te, Pu Nunmawii te ho pawhin an hre vek a ni. Chuvangin kan party ina min treat dan rei rei ah pawh khan MP ni tur a ni, ni hi chu MP line ah kal se tih kha a ni ta. Chuan Congress ah khan ka MP tur awm ve hmiah hmiah a ni. Ka sawi duh chu party politics a kan Mizo tawng hi a lo hriatthiam lo har khawp mai lo nia, i ding ngei ngei dawn nia min tih lai khan party kan inthlang a tun kum tir February tir ah Pu Pate line a awm a, Pu Zodintluanga line a awm ta a ni. Ka ngawi ve ve a ni, ka support chuang lo ve ve a, ah party te chu inthlang sel a, a inthlan zawh in support leh vek dawn tho a tih rilru ka pu a ni. Marawh chu kan han ti chho kha tuna Pu Pate line ho hian i official candidate an rawn siam ta a ni. Constitution kan en thuak thuak a, All India Congress Committee ah te, Mizoram Pradesh Congress Committee MPC ah te official candidate provision awm lo ni. Chuan han zir thung leh deuh khan Pu Pate line ho khan i ziding official candidate an ni a, ziding Congress ziding candidate an ni. A dang kha chu rebel rawn ti buaitu maw rebel leader a ni tih anga project an tum avang khan kha kha an siam tan in ka hmu tlat mai ni. Chuan kei kha hei mi frank a nia tin ka sawi fo thin tawh angin ka ngaihdan ang dik ka tih hi ngawi bo pui ain ngawi loh ngawi ngawi bo loh pui ka thlang thin ni. Chuan All India Congress Committee ah Lungawi lohna kha zuk theih lut a ni. This particular team maw hei hian he particular team hianin constitution lo angin an ti a, chutiang khatiang a nia party ah pawh kan inbum duh nih chuan kan party hi ram leh hnam hruai turin kan tlak lo a ni. Please do something from All India Congress Committee ka ti a ni. An rawn ngai pawimawh viau ke pawh min rawn bia a. Khatia tih hnu kha chuan zawi zawi khan Pu Zodintluanga pawl han ka tang ta a ni. Chuan Pu Zodintluanga pawl kan chak leh ta si lo ni. Pu Zodintluanga kan chak lo leh vel leh khan Pu Hriata tha, Pu Hriata kan MP tur a ni an tih ho kha a bo leh ta a ni. Tah chuan ka ngaichang ve chho char char a, amaherawh chu Pu Pate te lain ka dem miah lo va. Anmahni kalphung dik lo a ti a, ziak meuh a, All India Congress President leh General Secretary Organization hnena hektu kha a duhsak vak kha rem tlat lo mai ni. Ok. Chuti chu Congress hian min candidate an tum dawn lo a, a harsa dawn a. Chuvangin ka ti ka ngaihtuah a ni. Mi tam tak ka rawn ve a ni. Ka rawn tam tak khan a ngawr Pu Hriat kawng MP a i tui hrim hrim a nih chuan kut phah Congress ticket a kut phah a candidate independent ti leh rawh. Independent in i tianga i party dang ho tan pawn kut phah Pu Hriatan a hman a, a in candidate aiin independent anga i awm khan vote awlsam zawk ti leh ta a ni. Chuvangin Congress ina min candidate duh lo avanga chhuak nih ka duh bik lo ni. Chuan min candidate dawn nge dawn lo tih a la chian hma khan March ni 15 ka birthday. Chu chu Bhavan ah Friday nia session a awm a. Chuanin khami Friday session ah khan ka birthday lawm nan thingpui la chhang ti vel ka sponsor sauh sauh a. Bana ka theh lut nghal ta a ni. Chuan ni 15 March ka birthday khan ka bang a, chuan kan ti chho a, ni 22 ah Congress in an candidate tur an puang a, keiin independent a ka din tur ka puang chho nghal ta a ni. Chuvangin Congress ka luhna chhan kha Congress kha ka duh ngawih ngawih vang pawh a ni chuang lo. Policy leh tih vel hi Mizoram ah chuan mnf, Congress, zpm tih vel khan culture an la nei vak tak tak lo. Chuan a hruaitu zir mai mai a ni ta. Chuan Congress kha chhuah MP nih ve kha ka duh sia. Kan thiante pawn i hmanhmawh a nih hi, hmanhmawh suh nghak rawh, i nghak peih lo em em ti a ni. Mahse 59 years ka ni tawh a ni. Kum 60 ka ni dawn thuak a. Another 5 years ah chuan 64, 65 ka ni dawn a. Kum 70 pelh hnuah tih tuk tuk a ka duh bik dawn lo a ni. Chuvang ka la fit deuh lai hian enge ni parliament a thu vel a han rak vel tur ang hian ka thau dan te, ka dulker dan te thleng leh ka kum thleng ka ngaihtuah khan a fittest period ah ka ngai a. Chuan he chance hi la turin Congress chu independent ka rawn ding leh ta a ni. Congress kha phur deuhin ka zawm a, ONGC phur deuhin ka zawm a, phur deuhin ka chhuahsan ang chiahin Congress kha phur deuhin ka zawm a, phur deuhin ka chhuahsan leh ta. Congress huatna ka nei miah lo. Pupa te te line pawh huatna ka nei miah lo. Tunah pawh hian Congress tam tak ho hian i min vote ve ka beisei. Mi rawn biak min rawn be ve hlawm. Chuvangin Congress ho tam tak hian min khawngaih ve tho. Tin, enge ni tawngkam tha te pawh aniang a, min duh der ve tho. Marawh chu kha kha politics ah chuan ka sawi kha Politics a tawng hi lo dang awm aw. A ngei ngei dawn nin tih te a ngei ngei lo ta. Face value a lak chi lo ni lo tih te ka hmu chhuak thiam a. Keini lam Mizo tawng kan hman ang thinlung atang kan hmang pawp pawp ang hian lo hmang ve pawp pawp lem lo va. Chuan ok khawnge emaw vekhat kan dam ve a 2019 ah kan ti tawh a tunah 2024 hian ti leh phawt ila chu bak chu ka tia keimah pawhin ka inngei tan ka insawh nghet ta a ni. Kan nu pawn ti lo mai rawh tia kan chhungte pawn an ti a mahse kan nu hnena ka sawi chu nu tun tuma ka tih loh chuan ka lo ti lo aw ka ti tluan thak dawn a chuvangin tun tumah hian ka ti anga ka ngawi hmak tawh ang ka ti a ni. Chutiang khawpa tum ruhna nei ka ni ta chin a sawi zawk ang khan independent a vawi hnih ding lui ve ngat tling lo a theihnghilh zawm lo ti ve leh ngat chu pawh Congress a tih tum a Pathianin remchang zawk min pek a ti mai a i Pathianin ka tan tha zawk tur a lo ngaihtuah a independent angin min chhuah ta a ni. Chuvangin he MP nih ka tumna kawngah hian ka ti mai mai lo ka serious a ni tih min ngaithlatute leh Mizoram mipui nen min hriatsak ka duh. A lawm hle mai ni e. Tuma ruh khawp mai nangmah kawngah chuan Israel fate nen pawh in in anna deuh reuh in nei ka hria. I politics in kawng hi a kual zawng in i kal a, hlawhtlinna hi chang mai bik lo a. Amaherawh chu a tawp a tawpah zawng a bei fat fat te hi chuan hlawhtlin nan a chang nge nge nia tiraw? Umm teh reng. Tin kan in min nge ni kan hlawhtling a MP kan nih kher kha hlawhtling na ni lo. Mizo hian kan hriat lo chu Pu Hriata chu politics a hlawhtling dawn lo ni hi an ti. Hlawhtling ka inti daih tawh. MP kan ngai nep a Kan thlang peih lo a, 2019 ah Pu Hriata Chhangte involve avangin Tete a hmar TBC ven chhung thla deuh a rawn chhuak daih tawh a Pu Silo Rosanga. Chuvangin Pu Hriata kha thlan a nih ve lo vang khan ka hlawhchham ka inti lo. Ka thil tum kha khatah khan MP tih changkan ka duh. MP pawimawh a kan hriat a pawimawh. Kha kha awareness kha ka up a ni. Pu Hawla kan bei pawh khan Pu Hawla kan ngei vang a ni lo va, ram hruaituten mipuite hnenah an inzawrin Form 26 affidavit meuhin dawt an sawi tur a ni lo tih kan ti a. Pu Hawla ka beih hnu khan 2018 affidavit ah chuan fel fai thuau tawh. Chuvangin mla emaw MP ni kher kha hlawhtlinna a ni lo va, kan kalkawngah good MP kan ni em, good mla kan ni em, good Chief Minister kan ni em tih kha ni ta a ni. Tlin hrim hrim a pawimawh ka ti lo, hlawhtling pawh ka ti chuang lo. A nih tak chu. Chuvangin mi tam takin mla, MP ni dawn ngai lo a hlawhchham dawn ni hian tih hi no. Politics a hlawhtlinna hi nihna a ni lo. A nih chu a lawmawm hle mai ni e, thil thlir dan te pawh a constructive riau in kan hria. Tichuan tunah hian MP ah hian a negative zawng kan zawt lawk ang che. Thlan tlin lo ni lo palh ta la, politics hi chawlhsan i tum. Ha, tunah hian ka sawi duh chu Frank deuhin min zawt bawk a, Frank deuh sawi chu party ah tui takin ka tel thei lo tih ka chiang tawh. Congress ka chhuahsan a, MP ka lo tling a nih chuan fine, independent MP for deuh nih kan tum. Issue base in kan che vak ang. Mizo Christian nihna Indian tribal nihna kan chiang. Lo tling ta chuang lo ni ta ila eng i ting tih hi zawhna ka dawng ta a ni. I freelancer politician angin, social activist angin, advocate ka nihna angin he ram leh hnam amaw mipuite ngaihtuahna tih changkan pawh a he ram leh hnam kan state sawrkar khalh ngil hi ti suh pawh ti se ka ti tho tho dawn. Chuvangin mla line ah maw MP line ah ka kal ta lo anih pawn kan ram leh hnam chu ka hmangaih lo thut thei dawn lo. Chuan ka thei ang tawk tawk chuan ka buai ve dawn hrim hrim. Ni tawh theih tawk kan chhuah tlang ang chu maw lei tling lo a nih pawhin tawh hei RTI activist te pawh an chhuak zel a. Tin chu chu nia mi hian mi thenkhat hian tling lo se min ti deuh hian ka hria maw. Khami social activist ti tur khan MP angin social activist a nih thei ni aw. Independent MP phei chu. Tunah hian Mizoram ina pawisa a hmuh dan zawng zawng kha MP chuan ka rawn hre vek dawn ta a ni. Ka rawn an hman dan ka rawn tiang a, ka rawn sawi chhuah sak belh bawk anga, chu pawh chuan hmang dek nge dik lo. Mi rethei in sakna Housing for All a lo kawl a, tiraw? Kan hmang dik lo nasa lutuk. Mahse kha kha MP chu no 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 kan tiang a, tunah pawh hian ih First installment chauh la dawng a, second leh third dun a ngai a, state dang chuan an dawng fel vek tawh. Hetiang la dun fel ve loh kan tih chuan kan ramin utilization certificate kan pe mumal thei lo. Chuvang keini chuan MP ka lo neih chuan Urban Affairs emaw khami Housing for All tih buaipuitute Ministry ah khan min hrethiam rawh u. Kan helai Vairama in design hi Mizoram ah applicable chiah lo a, modify hlek ila vei khatah First, second, third installment min pek sak rawh u. Tun kum October hian tawp leh dawn in extend hnuah. Chumi chu thla hnih thla thum chhung khan min pek tir vek ila. Chu MP nih ka chakna chhan kha hetah sawi buaitu ringawt ni lovin MP ni bawk anga khalh khalh ngiltu nih kha a powerful zawk em em a ni. Chuvangin MP a tling lo se min lo tia chu social activist ah kal se min tih ho pawh khan min hriat tur chu party MP ka ni dawn lova. Independent MP ka ni dawn a. Independent MP ang khan Delhi tlang leh Aizawl inkarah khan social activist bon lutuk ka ni thei ni. Aw kha kha i message kal tlang a mi i channel kal tlang a ka sawi duh chu nia. A lawm awm e. Chuvang chuan ka lang ka sawi tui te pawh chak awm hle mai a. Zawhna dang kan la ngah si a. I hei Tunah hian Citizenship Amendment Bill a kha pass niin Act kha lo chang ta CAA Mizo mipui tam tak te kan duh lo viau niin ka hria. Enge CAA chungchang hi i ngaihdan i comment ka hre chak hle mai. CAA Citizenship Amendment Act kan tih hi 2019 khan CAB a ni ta a ni. Bill an tia, Act an chantir ang an tia. A background thui deuh hian ka sawi duh chu Citizenship Amendment Act te hi India sorkar hian a buaipui na chhan hriat a ngai ta a ni. 1947 a India Independence a kan hmuh khan East Pakistan, Bangladesh leh West Pakistan khu Muslim ram tur ang a ni. Chuan Muslim nen a inpem pawlh men a inthen ta sung sung a. Chuan tah tak chuan India ram kha Hindu ram tur ang a ni. Chuan Bangladesh chu a Muslim ram a, East Pakistan chu West Pakistan tuna Pakistan chu a Muslim ram bawk a ni. India ram kha Hindu thei lo ni chu. Avang chu tunah hian India ramah hian Pakistan a Muslim aiin India ramah Muslim an tam zawk ta a ni. Chu chu Hindu kulmut kan tih tuna RSS kan tih te, Bajrang Dal kan tih te, Vishwa Hindu Parishad, bjp in a inghahna ho, bjp UMA ve ti mai ang aw. Khang ho khanin India ram hi Hindu ramah awm ngei se, Hindutva an tih hi piang se tin duh a ni. Chumi tak chu an han nawr a, mahse vanduai thlak takin kan Constitution ah amendment theih tawh loh turah secularism kha a awm tlat mai a ni. Chu secularism chuan sakhaw tih bik a nei tur a ni lo a ti si ni. Chuvangin thiam takin tuna Modi te ho thluak zawng zawng an han pawt khawm a, Modi tena India sorkarin a awh ber chu ka sawi thin a, Israel a Law of Return hmanga citizenship an hmuh kha a ni ta a ni. Judaism, Juda sakhua betute reng reng, khawi ramah pawh khawvel awm sela, Israel an haw ngai citizenship an hmu nghal hmak hmak mai a ni. Chuvangin kan unaute Mizoram a awm te, Manipur a awm te pawh Israel an pem thla a, Israel citizen ni nghal zel mai a ni. Khatiang kha India hian ti ve duh a ni. Mahse a ngam chiah si lo a ni. Israel chu an state religion chu Judaism a ni nghal ta a ni. Mizo India ramah chuan a awm si lo va, chuvangin a polite thei ang berin Bangladesh, Pakistan, Afghanistan ah Muslim in Hindu an nih vangin an ti duh dah ve thin a ni. Chung ho chu rawn haw rawh u, India ram hi in ram a ni tia kawh hmuh a kha bill a kha siam an tum a ni. Mahse a ti mawitu atan Hindu chauh an tih chuan a nalh dawn si lo va, Christian, Jain, Sikh, Buddhist an ti kual ve ta a ni. Chu chu ka pawm em em dan ka ka sawi leh lawk duh a. Ka haw miah lo a, Sanghnih leh Sawmpakua April inthlan pawh khan mi paruk zingah khan keimah chiah CAB hlau lo ka awm ni. CAB support. Tunah pawh CAA kha an act ah lo let tawh a, ok fine ka ti. Tak takah chuan kan sawi duh lai takah chu tunah hian mi tam tak chuan ka candidate pui te interview atanga ka hmuh dan chuan Burma khi ka tel ve lo. Burma ah chuan Hindu ho Muslim in an ti ve thei ve tlat lo a. Tiraw? Chuvangin an siam hi tuna an siam hi mi zawng zawng concern a ni lo a, Hindu ho tih re theih na rama buai te khan lungngai suh u India ram hi Hindu ho tan vanram a ni e, lo haw rawh u an ti nen ta a ni. Chuan tunah hian CAA kha engtin nge Mizo kan hman tangkai ve ang? Kan unaute bawm an awm a Bangladesh ah. Chu Burma tel lo Bangladesh chu tel. Bawm leh Zohnahthlak ho khan an minority nihna avang khan tihhruam an ni tih kha engtin tin mawni story rawn siam ve se la. Tiraw? Tuna CAA hmang chiah hian kan bawm unaute kha Bangladesh a kan unaute kha India ram a rawn lut ve se la, Indian citizenship an ni ve dawn alawm. Chuvangin CAA hi Mizoram tan hian a sual reng reng lo ka ti a nih chu. Tin, India in a sawi hi Israel law of return a awt ve em em a, tin Hindu lalram din a duh a. Modi-a hian Hindu lalram a din duh chhan chu kum 60 a ni a, nupui nei khan a zin bawk a ni. Kum hnih chhung a vak rawn lai a. Tah khan Nepal ah khian a lut a ni. Nepal a luh khan Nepal kha kingdom, Hindu kingdom a lo nia. Wow, hetiang hian din ve tur a ni ti a ni. Chuan a rawn haw leh a, RSS a inhmang chho tan ta. India ram Hindu Kingdom a din hi Modi-a leh a thuihhruai te ho bjp, RSS bek a bin an tum a ni. I pawm ang u ka ti ang chu. Din sela eng nge pawina? Chuan keini Mizoram 21,000 square kilometre traveller population hian Christian state a intia, Christian ram kan din der tawh lo keini pawn. Tiraw? Chuvangin Mizoram ah an rawn khawih buai dawn lo a, Vairengte chhakah an che thei lo. Anni chu Assam ah te chuan che thei mai thei Manipur ah te pawh Hindu ho an tawh avangin. Keini chu Mizo Mizo te chu tuna nge ni bjp ho kan tih RSS ho Hindu taka an kalpui ah hian Mizoram a Mizo Christian te hian Christian lutukin kan state kan kalpui asin. Tiraw? Chuvang CAA hi tawngpawng demna tur awm lo i hrethiam ang u. Mahse CAA kha Mizoram ah a hmang an hmang thei dawn lo a an tih pawh kha hman theih sela ka duh nen. Hrethiam em? Hman theih sela ka duh a, chuan CA kha hman dawn lo anih chuan hetah rakana kan unaute tan kha kan hmang thei lo. CA kha hman theih sela kan unaute rawn lut ve hlauh se ka duh nen. A ni, a tha hle mai. A thatna lai, a positive side ah ka hmu maw ka chuan. A ni chu, a le, a lawmawm e. Tichuan hei i Indo-Myanmar i fencing chungchang sawi a lar hle mai a. I tuna dana kan lo neih sa free movement regime hi FMR hi thria enge ramri hung tumna te awm niin a lang ta central sorkarin. Helai hi Assembly House ah te pawh Pu Kesap dangah khan rawn pu lut a Home Minister in duh lohna kha dodalna kha pass a niin kan hria. Enge i ngaihdan khalai kha min hrilh ve thei em? Hei hi subject tui awm lutuk a nia. Pakhatna kan hriat tur chu hemi constitution a inziah ang hian border border eng nge ni international boundary hi state subject ni lovin central subject a ni. State ina kan lo sawi buai thei a ni lo a, central in hma la dawn a ni. A la dawn tho tho. Engvang nge kan tih chuan tunah hian central an tihna chhan chu Manipur buai vang ni ta a ni. Manipur a buai khian Manipur sorkarin bjp sorkarin an bjp sorkar central hnenah an thlen a chu actually the main problem is the illegal immigrant Zo hnahthlak Burma ram atang rawn pem lut te hi Poppy cultivators, drugs rawn la luttu, arms rawn la luttu te an ni. Chuvan helai hi awlsam tak an luh theih loh nan pin a ngai a ni ti ta a ni. Chuan an hlauh leh chu Manipur chauh an ping anga Mizoram an pin si lo chuan Mizoram an thle zeuh ang ti an chho leh dawn nen. Chumi an hriat avang chuan border, international boundary fencing ah kha an ngai pawimawh ta a ni. Awm lutuk a ni. Chuan kei pawn kan sawi leh thung a chu hemi hemi Isua kher kher hi chuan Burma i kal tem ka hre lo va, Burma vawi nga vel khan kal tawh a ni. Ka kal hmasak ber chuan Tiau atang kan kal ve a ni. Chuan tunge Tiau chhak ami kha Runlia. Runlia min lo man nghal a ni. Identity card ka entir a Government of India in ziak ve kulh si. Police ho in min man a, sipai ho in min man a, min thawn haw leh a ni. Visa ka neih tlat lo vangin. Midang kha chu luh tir mai. Government of India official ka ni vang kha min haw tir leh ta a ni. Ok. Ti ta. Chuan kan chho ru leh a ni. Hetah chuan khawtar kan rawn riak thla a, a rukin kan chho leh ta. Chuan Tahan kan thleng ta a ni Kalemiang. Tahanah chuan chhungte inah loh ni loin hotel ah ka riak ve duh ta a ni. Pawisa ka nei a, rian tur ka nei vang khan sponsor ka nei a. Chuan hotel ah kan han kal a, visa awm em an ti zel mai ni. Visa ka nei lo, visa nei lo lut ka nih avang khan hotel ah ka thleng thei lo ta nghal ringawt mai ni. Ok, next time a nih chuan min sponsor, keimah pawisa a ni chuang lo a, metal steel, SK Metal a steel company ho min sponsor a ni. Bangkok atangin Mandalay, Mandalay atangin Kaleh kan thlawk tawh ta a ni. Takha chuan visa kan neih khan eng hotel ah pawh kan thleng thei ta a ni. Chuan buaina a awm ta lo. Khata kan sawi nachhan chu tunah hian kan inkar tiau ah khian ping emaw ping lo emaw kan luhna tur system hi regulated a ngai ta a ni. Kei kha khatia thiante ina chhungte ina ka han thlen khan thil sual ti ila, tual that ila, mi kap ila, mi thil ru ila ka tlan thlang a tiau ka thlen hman chuan min man thei lo nghal. Khating chiah khan ngati nge kan Burma unau te hi Mizoram a rawn kawlh a an chet khaw loh ve deuh thin. A zawng zawng chu ka sawi chuang lo. Ngati nge chet khaw loh an tum deuh pana a awlsam bik kan tih chuan address an nei tlat lo a. Hetiang em? Advocate angin tun hnai khan i bomb Burma rama hel ho ta tu an thiar chhoh kha Sehapui Samichhimtuipui District boundary a an man te zinga pakhat kha ka din sak ve a ni. Bail ka dil a ni. Bail a hmuh theih mang lo harsatna em em chhan chu Judge te ho khan Pu Hriat ok humanitarian ground ah bail a ngai a dam lo mahse eng address nge pek ang? Ti daih mai ni. Chuvangin Burma kan unau te hi kan in unau na hi hemi border international border hung leh hung lo hian Chhangte awm ve a, Zaite Chhangte Tahan ah khian sumdawng lian hausa zet mai Chhangte chu ni ve reng. Mahse Zaite kha foreigner a ni tlat a. Tiraw? Chuvangin a rawn luh khan mumal taka as a respectable, responsible visitor anga rawn luh loh kha chuan thil sual tih awl ta bik a ni. Chuvang kei pawn ka sawi ka sawi thin a chu international boundary hi fencing ti ngei ngei ang. Fencing khan ti chhuak vek dawn a luh dan awm tho. Tunah pawh Bangladesh ah fencing nei tho lam. Nula mi chakma ho pawhin luh an luh pawlh tho a. Amaherawhchu kan inluh pawlh dan hi changkang sela ka ti a ni. Maw chuvangin changkang taka awm theih tunah pawhin chuan hei kan inawm ta, thenawmah an awm vek a, thenawm te nen hian boundary kan nei vek. Kan boundary nei avang hian kan inhuat phah chung miah lo. Boundary nih kha thenawm te tha, thenawm te nena inmil taka an awm theihna tur kha a ni ta a ni. Chuvangin international boundary kan tih hi kan hriat tur chu mi tam takin kan rilru ah Mizoram leh Chin inkar boundary ni kan ti. No, India leh Burma in boundary lam. A danglam chu hrethiam em? Chuvangin tuna i bjp sorkar ina international fencing, boundary fencing te free movement regime tih tawp an duhna chhan hi Mizo te min huat vang a ni lo. Burma Mizoram awm te, Mizo awm te leh heta awm te hi rethei sela intlawh pawh tawh lo sela an tihna a ni lo. Kan performance base in Manipur buai base in Awm a ni a ni khawp mai a ngai nih hi an ti a ni. Lo tih pawh inse kan unauna kha a bel dawn chuang lo. Mahse inkal pawh dan kha a smart pawh dawn a ni. Tunah hian tinan Bangkok ah i chho ta tawh. Bangkok airport ah on arrival visa i dil a. Eng nge an duh? Khawi hotel ang i thlen dawn? Hotel booking i ti fel tawh em? Hotel booking i fel chuan ok a ni mai. A mumzia chu thil sual lo ti palh ta la i hotel book na Bangkok a i care of turah khan a rawn zawng chat tawh mai dawn chu ni. Khating chiah khan Mizoram a rawn lo luh an lo luh hian official an care of tur an hriat ve ngai. E, chutiang zawk chu ka lo thlir ngai miah lo a. A changkang lutuk, khami tur zawk kha ni. A tha hle mai a tia ngaihtuahna min neih tirin ka hria. Kan kan sumdawnna kha la kal reng dawn tho maw? A ni khawp mai tiraw. A lehlam pangah chuan Mizo mipuiah te pawh hung duh te pawh an awm nawkin ka hre ve tho a. Hung kha tha tunah pawh kan thenawm te nen boundary hung lo ila thenawm hian Sangmawi te kan nia. Boundary kan hung a ni. Kan chhungte tho an nia. Mahse intihbuai palh emaw rawn nek palh emaw bawlhhlawh inpaih ringawtah pawh kan buai thei. Chuvangin boundary hung fel kha inthenawm khawvennaah pawh a lo tha zawk, a tlo zawk. A nih chu. Kha ka fu zawk ka ti. Ale. Ni e, thatna leh that lohna tam tak te pawh awm ve ve tur a ngai ila, mipui an thumun fo thei lo a. He free movement regime bik ah hi chu nia ngaihdan hrang hrang awm thei tur te pawh la nia sawi ho viau theih niin kan hria a, helai chu kan kalsan mai tur a ngai ila. I interstate boundary chungchang hi ka zawt leh duh deuh che a, bikin Assam nena kan inrina vel hi. Hemi nang pawh ni vei viau niin ka hria. Ka ngaih takin i hmuh dan min hrilh thei ngem? Nimin khan chu ka sawi khan independent candidate kan ni ve a. Niminah thiante nen tlem te ho khawdah vaireng te an inkahna hmun ah khan hemi football pet lai football kan zuk pet a nih chu kan kick off football kan zuk kick off a ni. Chutah chuan ka rilru awm leh tunhma atang ka rilru awm a chu Khulai boundary khu India ram kan nih chuan Article 3 hnuaia siam dik theih reng a, theih reng vek a, buai loh buai pawh buai loh buai loh pawh ni lovin. Tin Pu Zo Pu Lalduhawma'n buai buai chaw a ngaihtuah lovin buai loh lai pawh ngaihtuah tu committee kan din a tih pawh hi dik chiah a. A pawimawh lai ber chu khulai Assam nena kan inrinah hian Assam hian Mizoram nen boundary problem kan nei lo ti tlat mai a ni. Avang chu Assam khuanin 1971 North East Areas Reorganisation Act, NERA Act an tih khan khami khan Mizo District Council area a huam anga ti a ni. Mizo District Council chu enge kan tih chu 1933 notification a huam ang ti ta a ni. Chuan Survey of India, India rama interstate survey tu khan Khami Act hmang khan leh 1933 notification hmang khan lo draw pawp pawp mai a ni. 1970s ah draw a siam tha leh a. 1970s leh 80s ah a draw phei chuan a foot note ah map ah map ka nei teuh kan la chhuak lo va. A foot note ah khan the concerned state governments are not consulted tih a ziak a ni. Awmzia chu a ramri hi office atang kan rin ve ringawt a takah ground ah kan kal chiang lo va. Tin kan kal a nih pawhin kan draw ang hi Mizoram sorkar kan la hmuh lo tih an ziak a ni. 1980s vel an map ah khan. Mahse tuna map ah chuan 2015 Shillong atanga Director Director Survey of India Silchar a rawn kal a rawn pem tawh a ni. Chu chuan Manipur, Tripura leh Mizoram a awp a ni. Chuan kan hriat tur chu Central sorkar hnathawk reng reng North East a rawn kal hian punishment posting a ngai a ni. Chuan engemawni an tih kha saw ve ngai ta a ni. Chuvangin Mnf buai kan tih hun lai khan a ground a rawn kal lo tih kan pawm vek a. Chuan tun hnuah 2005 state puitling kan hnih tunah pawh rawn kal ni sela state sorkar hnenah hian concurrence an tih pawmpui e tih ziak kha a sign tir tur a ni. Ka zawt ru a, kan la sign lo an ti. Engtin nge chuti ni si chu constitutional boundary a samin a pawn theih. An duh duh a min bawl tur kan ni lo. 509 square miles inner line reserve forest an tih te pawh hi 1896 ah British hun laia notification ah 509 inner line reserve forest location Lusai Hills a ti asin. Kha kha thlak la ni lo reng reng. Tunah hian inner line reserve forest zanga leh pakua hi Assam hian zahnih sawmriat pakua min laksak a, zahnih 20 Mizoram min pe. Chu chu hmanni khami ramri buaia ka sawi ah pawh khan National TV kan sawi pawh khan we want to have this back avang chu tuman an la la lo. Chuvangin ramri buai hi siam tha tur chuan ramri buai siam tha tur hian North East Areas Recognition Act ah kha Parliament Act a nih vangin kan lungawi lo chuan Parliament a sawi ngai ta a ni. Chu chu kan MP tu pawh hriat a chhang te a ni emaw Richard a emaw Kevin a emaw pawh nui sela tu pawh khan a issue kha a raise ngam tur a ni. MP pakhat kan nei a keinin Assam in 14 nei a khami ringawt khan lo a merit ah a logic ah khan a fuh chuan pakhat tan pawn raise ngam lutuk chuvangin khan ram kan international kan interstate boundary hi tunah chuan status quo an ti a status quo maintain ang intibuai rih lo ang tih ang a ni ta a ni tiraw chuvangin tunah hian tichiang em em an dawt tichiang em em chu nimin ah pawh kan zuk a la map kan keng thla a phaisen te Buarchep tih te, Seihapui tih te chu Assam vek asin. Hrethiam em? Chuvangin Assam ah a awm lo a, Mizoram a ni mahse an map draw ah khan uluk taka min draw sak lo vangin Constitutional boundary kha barluih, Pu Duhman barluih ramri tih hi dik chiah ta a ni, ram barluih ta a ni. Chumi barluih chu kan duh lo. Tak tak ah chuan hrethiam em? Chuvangin kha kha MP tan sawi ngei ngei tur a ni ta. Tin pawimawh em em ka sawi chu hmanhmawh thlak nasa chu. Tunah chuan Dispur, Guwahati atangin a rawn thlir. Tin, Assam hi Brahmaputra Valley leh Barak Valley awm hrang a ni. Brahmaputra Valley kan tih chu Assamese original, Ahom, Ahoms kan tih, Ahomia, Khomia ho kan ni ta a ni. Chuan Barak Valley chu Cachar, Hailakandi leh Karimganj, Bangladesh atang rawn pem lut illegal immigrants ho an ni ta a ni. Chuan tunah hian Assam Assam Dispur atang khuan awp a buai thlak a, a kil ve lutuk a. Chuan an tum dan chuan tuna Himanta Biswa Sarma in a tum dan phei chuan a next time a tlin leh nan hian Assam General Assembly leh dawn hian i Barak Valley State a promise dawn a ni. Chumi chumi Barak Valley State a promise na ah chuan heng pathum te pek a pe dawn a. Khami pathum a pek ve leh khan. Mizoram kha min nek nasa dawn a ni. Chuvangin Barak Valley State a lo pian hma hian he ramri hi kan chingfel hman ngei ngei tur a ni. Chuan kan draw tha anga Phaisen chu Mizoramah kan lut anga Mizorama tlem te chu dul Assam-ah pawh kal ve se la. Tin, 509 Inner Line Reserve Forest kha sawi buai phawt angai. Tah khan duh leh kan peng a, 509 hi kan hei 289 in lo chang tawh a chang rawh u. Amar chu hetah eng nge kan tih kha Thangram Thangram movement ho 180 square miles erawh hi chu kan nei ve thung ang. Te tih tur a ni. Maw chuan give and take policy a negotiate vak thei a ni ta a ni. Chuan hei hi tunah chuan district level ah Cachar leh Kolasib DC level ah mai mai kan sawi a. Parliament ah ri huk tur a ni ringawt mai. Buai lui lui ve tur khan a issue kha kan upgrade angai ka ti a ni chu. Chuan khalai helai ram buai pawh hi MP nih nih chakna tham a ni ka ti maw. Aw a lawmawm e. Nia khalai kha sawi tur tam tak awmin ka hria amaherawhchu kan kalsan hrih phawt ang a. Hei MP candidate elo ni ta tunah hian i candidate pui te pawh mi tha tak tak an ni kan hria. Nangmah ngaihdan ka zawt dawn che. Tunge dinhmun tha deuh bera ding ni ei hriat? Ding thei tihna. Aw ding thei turin. Kan hriat dan ka mual deuh lan danah chuan ruling party candidate Richard-a kha tling turin an ngai maithei. Marawh chu kan hriat tur leh chu tunah pawhin Ka phurna chhan independent ka din phurna chhan chu ZPM kha state ah khan ngatinge an tling. ZPM kha party lian ber an nih vang a tling a ni lo. Congress mnf ning tawh. Congress mnf atang ngei ngei pawn ZPM vote an awm a ni. Chu bakah neutral nen an support avanga ZPM kha tling an ni. Chuvangin ZPM sorkar hi mipui sorkar a ni. Kan tia mahni pawn a intia pu duh ang ngei pawn a tia. Chutiang chiah chuan Independent candidate ka nih hian party base ka nei lo a, mahse ka base erawh chu neutral ho an ni ta a ni. Leh zpm mipui sorkar vote tute ho zawng zawng khan min vote duh ka beisei ni. Hetiang em? Chuvangin Pu Richard-a chu ngaihtuah mai chuan zpm a nian tuna vote tute zawng zawng khan an vote chuan a tling ngei tur a ni. Mahse kei chuan Pu Richard-a aiin Maw? Khut lamah ka dik dak a tha dawn a, ka experience a tha zawk dawn a, ka upa zawk a, hrethiam em? Vai ho zingah ka tal hnem a, tin ka sawi chu vai ramah ka awm ringawt a ni lo a, kei chu vai ho hautute zing ka ring ka tel ni. Labour class atanga an hausa ho, company lian ho hautu ka ni. Chuan vai mizia ka hriat dan kha kei chu a table a negotiating power lamah a tel ta a ni. Chuan vai tawng a thiam tih ringawt te pawh hi kan sawi a, tak takah chuan tawng thiam chu tha. Engtin a mnf MP pahnih sawi ta ila, Pu Sila Rosang vai tawng sap tawng thiam lutuk, bon lutuk, mahse tangkai em. CAB kha CAA a tanna tura a support khan Home Minister in two battalion of Mizos Mizo Battalion pahnih Central Armed Police Force kan peng chu ti a sin. A bawh zui ta em? Awm lo tiraw? Keini chu nila sir hei ka haw a constituency Aizawl ka haw a khawi nge awm tia min zawt thin a zahthlak thei lutuk. Please in ti ngai ta. Chun lehlamah Pu Vena huai em em dak huai em em a ṭawng lamah harsatna a thawk leh a. A au cheng ringawt kha pawimawh lo. A au khan awmzia nei em tih pawimawh ta a ni. Hetiang em? Hetiang Rajya Sabha we are not foreigners, we are not Myanmarese. Ti ta au ta. Rajya Sabha chairman in not on record. Record a ni lo, awmzia nei lo tih a ni. Chuvangin tuna ka sawi duh chu tawng thiam tih te hi tha a, Richard a te pawn thiam a, Pu Biakzama pawn thiam lutuk. Mahse tawng thiam bakah passionately a thang huam ka tih ang chi a ram leh hnam hmangaih ve ngai. Kei hian tawng thiam ve ringawt mai la, sawi tur ka hriat lo a, hun leh hmun pawh ka hriat lo a, Mizoram interest a khawih nge khawih lo pawh kan hriat loh chuan. Tunah chuan ka sawi ang khan CA te chu ka ngaihtuah nasa ta. CA kha Tripura lama ka ti Bangladesh ka nunah te chuan tha ve riau mai a. Tiraw? Tiang khan chuan tuina nen nei ngai ta. Chuan a lan dan mai chuan Zulung party tur an ngai ngawt a. Mahse zpm vote tlingtute khan Delhi tlangah zpm MP kher a ngai lo tih an hriat ve tho ka ring. Mnf MP a ngai lo tih pawh an hriat ka ring. MP pakhat chauh an nih avangin independent MP for deuh, dedicated deuh, zing thawh veleh atanga zan mut thlengin I Mizoram tan eng ka sawi chhuah thei ang, khawi ministry ah nge naktuah ka len leh ang, khawi office ah nge ka va biak that leh ang tih ngaihtuah char char a tih kha ngai. Parliament a thusawi hi chu ve chauh. Tiraw? Parliament an sawi a, an buah zui tu khan ni leh chuang lova, chuvangin a pawimawh zawk chu session thum winter, summer leh budget session a sawi kan sawi ve pawn a tha, sawi ve loh pawn chu ai pawimawh zawk chu A nitin thu ah, weekly ah, monthly ah khawi office nge dawr thin? Engtin an kha MP khan Himachal awm ang kha hetah budget an siam level ah khan officer a dawr thlang si vaisa khami Himachal min kan duh ve nia min lo ziah luh pui ve teh chiang a hrethiam em khang kha ngai ta ni chuvangin kei chuan ka slogan ah pawh ka sawi chu give me your one vote i vote pakhat min pe la I'll give you my 5 years full service ka ti ta ni chuvangin 59 years ka nia 59 plus 4 64 helai taka hi a peak ka tha la zat lai la chet peih lai ni pu hriat lo lo nghak rawh term hnih nghak leh phawt la term thumna kan vote tling chi ti ta se ka peih bik lo hrethiam em chuvangin tuna ka period takah hian min hriatthiam pui a ka peak performance period tur a ni tih min hriatthiam pui ka duh a Delhi tlangah MP pakhat nei tan party base a ngai lo. Tunah pawh chinah khan Pathian remruat ka ti hluai a, Congress MP nih ka dun chhan pawh Congress base a tlin a awlsam zawk ka rin vang a ni. Mahse ngaihtuah chiang ta ila tiraw, boundary issue, tribal issue, religion issue thil dang dang lo awm ta sela, Assam nena kan buai pawh lo awm ta sela, Assam MP 14 khan MP 10 kha Congress sela, tih MP pakhat chauh Congress hian Mizoram atangin Assam leh Mizoram buai kha sawi dawn ta ila Rahul Gandhi te leh AICC mi Parliamentary Affairs Committee chu no, we cannot speak, i lo tawng lo mai rawh an ti dawn a ni. Chuvangin party base a maw tuna mnf emaw zpm pawh nise tu mawni an zuk affiliate tu dawn tho tho. Kei chuan independent MP khan tumah pu te leh chuang nei lovin ngaihthlak tur nei lovin ka ngaihthlak vang vang a Mizoramah mi leh site kan rawn kawm ang chunga social media tangin eng eng ngaihdan le ti mai zel dawn a ni kei chuan mahni mahni ngawr a pu hriat khami issue kha chuan tian sawi rawh i rawn tih kha thiang ta a ni. Chuvang mipui MP ka nihna tur atang khan mipui feedback a kal ngam dawn a ni. Mahse zpm emaw mnf emaw Congress emaw MP ka nih chuan zpm ni lo Congress ni lo mina rawn suggestion an pek a ka ngaithla thei tlat lo. Chuan independent MP kha chu mipui MP nih chhan chu Siaha atangin emaw Niawh tlang emaw khitah Cherhlun atang emaw khutah Bairabi atang hian Pu Hriat helai issue chu lo ti teh an ti ka okay fine ka tih dikpui dawn ta a ni. Maw chuvangin independent MP that zawk em em dana kan hriat angai. UP chuan MP 80 a nei a. Bihar in 40 bawr vel a ni a, West Bengal in 40 bawr vel a ni a. Anni chuan party kha ngai ta a ni. Khami party movement khan an kal an la kal thei tho ta a ni. Keini chu MP pakhat chauh kan nih avang khan tu pawh sorkar se i bjp leh kaihhruai te emaw Congress leh kaihhruai emaw sorkar se la kei chuan pah deuhin ka chhel a thuhriatna ka hmang ang a, min guide tu chu Pathian ropui nan, Pathian ram din nan kan ram leh hnam tisa leh rilru leh thlarau ah kan hmasawnna tur a nih dawn chuan khuai lutukin bei ngam dawn ta a ni. Khalai takah khan mipui min hriatthiampui chuan min vote duh ka ring a, chuvangin MP kher kher hi chu party a ruh lutukna chin in ka hre lo. A dik i tiam ka hre lo a. A nih leh hemi law advocate i lo ni ta. Ok. Hemi chungchangah hian i MP lo ni ve ta la, midangte aiin advantage nei tha in ti em? Si, kan lo sawi chu LLB nih ngawt kha dan thiamna a ni lo a. Tuna Pu Thangmuran te PUCL i hre phal lo mai thei a, khang te kha eng vak an ni lo, mahse dan hrem em a ni. Marawh chu a hminga advocate i nih chuan, i eizawnna kha advocate a nih chuan i dan kalphung i hria tihna a ni. MP chu parliamentarian a ni ta a ni. India ramah khawvelah pawh kan MP tha ho leh lar ho tangkai ho reng reng chu dan hre mi vek a ni ta a ni. Vai tawng sap tawng thiam a ni lo tak takah chuan South Indian pawn vai tawng sap tawng an thiam hlei nen. Mahse pawimawh zawk chu danah hei constitution ah union list a eng a awm. Union list lo chu state parliament khawih thei lo. Concurrent list chu state leh parliament an khawih thei. State list a awm bawk. Khang khan Entirnan international boundary chu state list an ni ta lo a, state thuneihna a ni ta lo a. Mining kan sawi ang a, mining ah chuan leilung hausakna reng reng chu state ta a ni thung a. Mahse a laihchhuah dan leh a semzai dang kha union list ni leh thung ta a ni. Chutiang chuan dan hremi deuh tan lo chuan lo hawi ve a, lo nuih timing ve deuh a lo nuih kha a ni mai. Chuvangin timing a nui satliah ringawt ni lo tur khan participate ve tur chuan advocate background dan hre background chu ngai. Chu chu ka hriat sual loh chuanin kan mahni candidate zingah keimah chauh ka niin ka hria LLB law graduate tin tunah hianin ka eizawnna ve pakhat chu law advocate ni ta a ni. Chuvangin pawimawh lai chu ka lo sawi a thei thiante zingah pawh UPSC exam tih te hna dil ah chuan kan bei nghek a kan tling mai a. Marawh chu tunah chuan eng ang pawn super qualified ila. Mipui ten qualified min tih ve loh chuan min duh ve tlat loh chuan a buaithlak ta a ni. Chuan vawiin hian i challenge, i channel thu a ka dil duh chu min ngei ngawih ngawih emaw min vote loh ve paih ka vote dawn lo hrim tih i nih loh si chuan khawngaihin min vote ve ula min test ve thin tur ka ni chu. ZPM state sawrkar ah kan test thin ang chiah khan Pu Hriata Chhangte hi MP tan i test ve thin ang u. Kum nga chhunga in duh anga ka deliver lo ni chuan ka inrawlh tawh loh vang vang ang. Mahse nih chuan thudang ni sela chuvangin ka ngaihtuahna ah chuan experience ah kum ah maw qualification ah thil dang zawng zawng ka ngaihtuah hian I think I can make a good MP for Mizoram maw chu chu ni ta a ni. Chuvangin dan thiam thiamna pawh pawimawh a parliamentarian tha deuh ni tur chuan vai tawng sap tawng thiam ringawt a ni lo. Pawimawh zawk chu idea neih ve ngai. LLB nih kher ngai chu ka ti lo. Maulo chu entir nan Union List a awm ta, Union List ah chuan sawi thla char char, sawi thla char char, subject hrang hrang a sawi a, a tawp eng nge dah Residuary power a dah a ni. Residuary power a sawi chu heng zawng zawnga list ni lo, state a list awm lo, Congress mah pawh list awm lo kha Parliament in ngaihtuah thei ang tihna a ni. Tiang te tal te kha hrethiam ve nih ngai. Aw, ale kei ngaihthlak a duh awm e. Tichuan mla candidate i ni ta a, Mizoram tana i hmachhawp te eng nge sorry inkhu nghal lo MP candidate a lo ni ta a, Mizoram tan hmachhawp tam tak hmathlir thui tak i neih ka ring a hmachhawp ni loin hmathlir Amar chu zawng zawng chuan sawi kim a har anga a pawimawh zual 2 3 vel te min han hrilh leh dawn mi nia. Sanghnih leh pakua Chuan pakua a ka pamphlet te kha lo awm maw? Mahni chu ka en mai mai a, a lo tha reuh khawp mai a. Mahse tunah hian tlem in ka lo upa ve leh deuh tawh a, kum nga lo kal leh tawh a, thil ka lo hrethiam vel ve leh zel a, thil hi sei pup pup ringawt a nih loh dan te ka hria. Pakhatna chuan MP Independent ka nih chuan kum tin nuaih zanga nei ni MP Fund. Chu MP Fund chu Independent MP chuan Ama party support tute local a block president tih vel, district headquarter tih vel kha ngaih pawimawh tur ka nei ve dawn lo a ni. Tuna ka tum dan tak phei chuanin i MP lo ni ta ang khan kan sawi ta. Lo tling ta ila, vote khat pawn lo tling ta ila eng pawn ni sila. Constituency 40 ah, constituency 10 ka hmuh sanna ber ah khan nuaih zanga, nuaih sawm ngaiin constituency 10 nuaih zang kan hmang phawt ang. Chuan a dawt leh ah a in chu a hmuh tam dan ka ka percentage hmuh tam dan zel khan siam ang tih ka ngaihtuah na a nia. Chutang chutiang ah chuan i MP fund ngaihtuah tu pawl kan siam ang. Committee awm ang. Tah chuan party te NGO te an tel ang. Maw tin kan hriat leh tur chu chu bakah chuan kan MP dang ten an sawi chhuak lovin ka hria. MP tam tak hian State pui leh khawpui Metropolitan City kan tih MP ho hian an MP LAD fund hi an hmang mang lo a ni. Chutah an MP LAD fund chu 7.5% kha tribal area tan a hman thei a ni. Entirna Bombay East MP chuan hman a tur a ni ta lo. Kha Bombay East a neih loh ho kan hria ang a, see please do something for my state kan ti ang a. MP tam MP tam lutuk ho khan Mizoramah an MP Schedule Tribe tan 7.5, Schedule Caste tan 15% ni ta a ni. State anmahni constituency pawn an hman chhuah theih chu 22.5% an lo hmang chhuak ve thei deuh mai hi lo nia. Chuvangin Friends of Mizoram MP te kan nei anga tiraw chaw te kan ei khawm ve anga Mizoram tour te kan neihpui anga chuan tinan Mamit district ah entirnan Cooperative Society movement emaw kan siam ta tah chuan MP khan NGO tanpui thei avang khan kha MP khan a 7.5 chu of 500 chu tam a ni aw 525 nuai nuai tam fe a ni nghal nuai zahnih 30 tih vel maw a ni ta kum nga phei chuan tam ta khang ho Ashok Kumar a Devendra Singh a te ho MP fund a kha schedule tribe tan an hman theih kha vak tlawn a ngai ta a ni tah chuan Mizoram MP rawn lo MP dang pawh khan schedule tribe area tan khan an hman theih man please help me this is a India India signing ka matlab Mizoram signing hona che Mizoram pawh signing tur ani ti vel ila hrethiam em an phur dawn tih ka hre lo thung nia chuvang kha mi attempt kha nei bawk anga tin pathumna pawimawh em ka tih chu kan thalai te Mizoram ni lo Mizoram pawnah international ah an vah chhuah hnem hi ka duh ni awmzia chu Mizoram chu state te nia tunah pawh Mizoram sorkar zpm in pawr deuhin han sawi a sawhthing leh engpawh thil tha ti turin pawisa a ngai tlat a. Pawisa lah kha za a 85 deuh tho kha central in rawn pek chuan tin i let a, own sources of revenue kan nei tlem a. Chuvang kan thalai tam zawk hi za 80 75 deuh tho hi state pawnah hna an thawk suau suau tur a ni. Interesting zel ka hrilh ang che nga. Kan hmel a Chinese a ni. Kan passport Indian a ni. Hrethian, Singapore ah maw, Texas ah maw, Europe ah maw thawk tur khan an ni chuan min hmuh i Chinese dawn a ni. Mahse kan thiamna leh kan nihna kha Indian lui si a ni. Chuvangin Mizo thalai te Chinese hmel pu Indian passport nei ho hian hna an hmu thei dawn lutuk. Chumi zawnga lakpui chuan mi in Dubai ah emaw, London ah emaw, Silchar pawh ni rawh se, Mizoram pawh ni hrim hrim chuan khatah ei a hmuh kha a chhungte hnenah a thun let lo thei lo. Chuvangin kan ram, kan state sorkarin na taka a la kalpui thei lo laiin mihring kha changkang si la. Tuna engtin a ka sawi anga Mangalore, Mangalore Airport, International Airport. Mangalore Airport khu khulai South a Kerala tih vel ho ina NRI an tih non-resident non-resident Indian ho ina an thawh khawm an siam a ni chu airport pui a sin. Gujarat chuan khaw pakhat a awm a, khawngaih khua ka hming kan theihnghilh. Khami khua awm zawng zawng chhung tin khan an inchhungah NRI nei vek. Chuan a lo haw chang khan khutah Dubai ah maw Montreal ah maw a lifestyle kha nei duh ve sia. Chuan chu khua ah chuan in tinin foreign car nei vek. Chu chu ngatinge kan tih chu ni tan. Tunah pawh ka sawi fo duh chu chhingchhip khi changkang em em a ni. Sainik school an nei ni. Mahni ka zawt a ngatinge chhingchhip in an nei bik. Chhingchhip ah khan sipai an lo tam em em mai lo nia. Maw chhingchhip khawchhuak sipai kha. Chuan khang sipai ho khanin an mahni hlawh atang khan chhingchhip an develop a. Sainik school chu sipai school a nia a chhingchhip an tui. Chuvangin helai hi dang an ti ta a ni, an ti a ni. Chuvangin ka sawi tum chu kan thalai te hi an fit lutuk. Sorkar inrawlh lova anmahni ngaihtuahna dik taka an hman theih phawt chuan kan international nghal vah. Kum 11 mi tunah pawh paragliding 12 kan nei kha. Chuan ih mahni ka hria hei arm wrestling hi champion of the champions te pawh kan lo nei a ni chu India ram hian. Chuvangin sorkar khan Party politics tawp deuh a inrawlh lo a, kan thalai te kha free taka an talent nei nei thei tura a siamna hmunah chuan kan international vek. Chuvang ka tui leh pakhat chu kan thalai ten an job market ah Mizoram sorkar ni lovin Mizoram chhung Mizoram pawn India ram pawn tam theng ber kan chhuah ngai chu chu a theih. MP lo ni ve luah a. Appointment a dil a, multinational company hnenah I am MP from Mizoram so chuti kha ti nia, kan thalai te chu lamah chuan tha a, in multinational company Britain atanga rawn kal te maw Canada atanga rawn kal ho embassy ah khan ti ti pui a, kan thalai ten chhuah ve dan i ngaihtuah ang u, min ngaihtuah pui ru ti ta a ni, an lawm dawn. Chuvangin MP na tih theih ka sawi fo thin a chu Chief Minister ai hian Delhi tlangah chuan MP kha fur zawk a ni. Tun pawn ONGC ka sawi fo, ONGC kha MP ni chuan ONGC Chairman ka beng a, Chairman sahab aapko milna chahiye kal ka ti ta a ni, ok sir ti ta, eng nge la ti ta, sir sir an ti ta a ni. Central sorkar atan chuan MP kha VIP ni tlat mai ni. Chuan ONGC a ni maw, Nalco a ni emaw, nge ni HMT a ni emaw, an pawh ni rawh se, a dawr khan VIP treat an treat a, inphah hnuai tak confi deuh a Mizoram mi thalai tlem te tana job opportunity siam tur khan a inhawng dawn a ni ka ti a ni. Heta parliament a au chen ringawt a ni lo. Ti ka sawi leh dun ni chu. Chuan tih tur tam lutuk karah khan MP active tui bawk si, ram leh hnam hmangaih bawk si kha chu Ka mu mai mai dawn lo. Umm hei a ngaihthlak a nuam hle mai. Ka sawi hei sawi ka insawi hei sawi confi lutuk ang ka lau deuh zawk. A tawp lam kan hnaih dawn mai anga hei symbol tur hi football pet lai. Football pet lai. Aw ania pet lai ania hei football te pawh an dah vang mai a. Dah vang tawh. Engpawh ni sela hemi hi engvang ai thlan chhan tih te tin sawi dui nei piang te kha sawi chhunzawm nghal ta la tin Mizo mipui te nen ang en duh te pawh i nei thei a. Inthlahrung loin an sawi ta che. Chuan heta kan sawi duh chu khi heta hi banner kan siam ve, banner pawh i siam tam ka tum lo a, kan nu hnenah pawh tun tum ka in candidate chu a hma khan nuaih 30 bawr vel kan seng ve daih mai a, ba ka insiam nasa a, kan nu hnenah pawh nu tun tum chu ba nei leng ka ti tawh ang, pui lutuk vin inseng ngai lo ka ti ang ka ti a, chuan banner pawh hi hei tiang te kan siam a, khaw dangah pawh kal vak pawh kan tum lo a, social media campaign thei a. Banner hian inziak chu Mizoram MP Lok Sabha kum nga chhung atan a zawng zawng Mizoram leh hnam tana petu tur Advocate, Engineer, Lalhriatnunga Chhangte, BTech Mining LLB an ti ta a ni. Hei mi tam tak chuan Advocate Engineer tih zeh duah duah te hi a chapo thlak an ti a. Kan tih tur kha Kohhran upa a ni lo kan post dil a kha MP a ni Delhi tlangah. Vai zingah chuan ka hen chi ber I am such and such. I am the previous mines manager chuti ka ti ti ta a ni. Hei hi ka zawrhna hi MP thlan dawn a nih avangin vai zingah chuan tiang hian a insawi thin tih ka sawi duh a, i vote vek ang u ka ti ta a ni. Independent candidate hriat a chhang teh symbol football pet lai a awm a, a hnuaiah hian let's football this time football football i pet ho ang tun tum chuan tih ka ti ta a ni. Tihna chhan chu party theihnghilh ila MP pakhat chauh kan nei a, chu chu fit i zawng ang u. Kan tan Delhi ah buaina nei ila emaw, Gorakhpur ah buaina nei ila emaw, Kerala ah Trivandrum ah buaina nei ila kan MP khan a phone in a buaipui peih dawn chu em? In faten harsatna tawk sela, accident awm ta sela MP khan lo vap ti rawh u, police awm emaw lo police lo bu rawh a ti dawn nge amah an a buaipui dawn che u. Khatiang mihring mizia kha ka rawn zuar ve ni. Tin ka sawi ang khan Mizo Kristian ah ka chian em avangin Mizo an nih tawh phawt a, Mizo tanga biak an theih phawt tawh chuan Tumah hi ka en hrang lo ta a ni. Tunah pawh social media mi tam takin min troll nasa a, min hrethiam lo. Mahse, min hrethiam lohna thleng ka hrethiam a ni. Ka hmangaih. Min hmangaihtute an ni a, engemaw vai min hmangaih lo min troll a ni. Mahse, tak takah chuan min hmangaih ve ang tih ka ngaihdan tlat mai a ni. Chuvangin he pa hian Delhi tlang atangin Mizoram mipui Zohnahthlak Manipur chuti khati hmun hrang hrang Zohnahthlak te tan leh khawvel hmun dang dangah pawh Mizo rimnam zawng zawng te tan ding ngam turin kum nga chhung 365 into 5 days a kha ding ngam turin ka rawn pe ta a ni. Football ka than nachhan chu football hi lar a. Tin a fit thlak a, football pet lai kha pet pet goal kan tum a ni. Kan pet goal tum taka chu MP. Ni chuan hei hi free symbol a awm a, kan hriat tur ve mai mai knowledge atan kan hriat chu football tawpah hian phal lo a ni. North East tan football kan tui lutuk vang a nih ka ring a. Mahse chu a pet lai hi chu an phal a, a pet lai hi ka first choice a ni ta a ni. Chuvangin vawiin ni hian mipuite hnena ka sawi duh chu ka tui a, ka frank a. Mi tam tak te pawh rilru ka lo ti na thei a. Keini chu patawng duh kan ni a, kan ngaihdan hi kan sawi pawng pawng a. Mi rilru tih nat kan tum loh lai pawhin an lo ti na thei. Chungte chu ngaihdam ka dil duh a. Tin tumah hi ka haw lo, ka haw thei lo. Mizo nih phawt chuan ka haw thei lo tih kha mi hriatpui ka duh a, ka va hmusit ngai bawk lo va. Mi tam tak chuan chapo ah min ngai a, Chapo chuan mi ai chungah a inngai a, kei chu mi ai chungah ka inngai miau lo vangin chapo ah ka inngai thei lo a. Chuan ka style a kha, ka presentation style a kha tlemin a lo fawr deuh, a lo rang deuh, a lo ti zawt zawt a nih pawn ka chapo vang ni lo tih min hriatpui ka duh a. Chuan mi rilru te a hmei a pahin a nula tlangval eng pawh ni sela thenawm khawveng hnai thiante pawh Social media ka lo bei nat lutuk a maw, ka lo chhang hrep a maw anih pawn anmahni ka huat vang a ni ngai lo, ka hmangaih vang a ni. Tin a hran pahin Mizo nih phawt chuan tumah rilru tih nat ka tum lo va, ka lo la ti nat a ta hram a nih chuan min ngaihdam ka dil a. Chuvangin tun tum MP inthlan chu MP inthlan vawi hnih chu tu awm chhun ka ni ta a ni. A dang hi chuan la intel la chu lo vawi khatna vek an nia. Vawi hnih ka chu avang pawh hian Pu Hriata Chhangte hi a serious tawk, fit a inti ve tawk. Maw? A min lo ngaihsak ula maw? Chu pawimawh em em chu fit ka inti aiin fit min ti a pawimawh. Nangmahniin min duh a pawimawh a, competitive exams ah chuan mark an score vak an tling mai a, interview kan ti tha. Mahse inthlanah chuan electoral success tur chuan mipuiin popular votes a vote hmuh tam ber angai avangin independent a nia a tling dawn chuang lo min tih lovin mahni mi pakhatin ka pu i tling chu ka ring chuang lo. Mahse kan nupain kan vote dawn che ti. Ngati nge ka ti a kan duh che vang kan vote ang che chu. Paruk zingah kan duh ber che a. Chuvangin Mizoram mipui hian a tling dawn chuang lo tia vote lo te kan ching a. A ni chu tling ang, ZPM pa hi tling ang, MNF pa hi tling ang tia vote chi ni lo. Khawngaihin tih ka duh a. Tin Mizo voter hi kan changkang em em changkang em em a ZPM a lo chhuahna ah hetia ZPM boruak a lo chhuak a Congress, MNF Na han dah sabji a tur a han rap hrual a, chutah zpm a lo chhuak thei atang hian beiseina min pe ta a ni. Chu beiseina chu khawi eng eng Pathian a ni phawt a, pahnihna chu Mizoram mipui voter hi kan changkang. Chuvangin ram leh hnam hmasawn kan duh nih chuan kan candidate puite an tha ve vek in their own way maw. Tah chuan paruk kan awm ta kei hian independent awm chhun ka ni ta. Min lo vote ve turin ka ngen chu a, in inchhir ka ring lo. Ti mai ang maw? Papai aw hep ang an lo vote a in tih bik ka ring lo. Marawh chu a tling ang, tling lo ang independent ni sia tia vote lo mai mai lovin min duh ve hlauh a. Min ngei hluah hluah te nih lem loh chuan min vote ve turin i channel kal thleng ka sawm duh a ni. Chuan football kha kan symbol a nia pet lai hetia pet lai kha maw chu chu a nia. Na serial number rukna a hnuai ber a awm a, ngaihtuah vak loh a vote duh tan pawn serial number ruk kha zuk hmeh keuh kha ni mai. Ngaihtuah ngaihtuah ha ngai lovin helai kha zuk hmeh pawp pawp khan serious deuh a hmeh leh serious lo deuh a hmeh kha a inang reng tawh. E khai a lawmawm a ngaihthlak a nuam hle mai a, Zoram tana inhmathlir te a inzawt chhuak thei a, a lawmawm tak zet zet a nei tih kha kan sawi duh inkawm lo tha tak mai min siam sak avangin kan lawm tak zet zet e. Awle, khati zawng kha kan hma April ni 14 Lok Sabha MP inthlan lo awm tura Independent Candidate Advocate Engineer Lalhriatrenga Chhangte, Pu Hriata Chhangte tih kan hriat lar kawmna hun kan rawn neih theih chu a ni a. Kan channel min thlir sak tu zawng zawng in zavaia chungah lawmthu kan sawi e. Amen.